camping te kan an lu ta kan an dei rei lo viau thin mai a then khat phei chu camping lut na te poi ti bo lek lek a khian na chang te po hi bitam taka in tu ve mek boka mi chung chang a hian enge soi dui ne piang te min an hril don ni min van zot thiam tak em ka ve te wania chi ni kan soi nga ka soi o do jok nu nuwa ka soi nga mo pakhat na chuanin kumtin hian mars tha hian thalai wi thei thil pola ti lo tleirol chhuak tir college pola dai lo mo pol so ma tanga som pani inkar ve he kan kem pui thina ni rui chi ka kan phalmi lo thong ni hetai chuan kan du per chu khovel sualan dai tak tak pain wi thei thil ten tem main khovel an tem main tharau thiang nim hian khoi ma sa se kan ti ni chuan pathian khoina an chan to chuan kung ngil hian an zong ti ru kan puwa chen chen an dai ngil vek lo ani pon suala man peng ani pon an tui pui tak tak thei to lo amang tu pathian khoin chang to chu inun po chut ma la ma na pathian khoina chan chuan mo khovela man kal don dio ma la luk tu hi kan nei ke mani hen om ta thi om ani kan nau isaka hian a soya kan ve ga me khang thalai ron kem te kha kal ngil lo hi ka khia ti an rui lai pon di soin tan tat ti chu ho chuan mo chu wang chuan kha kha ma sabera chuan in poimo ka ti nia kal ngil pha chung te lo me mem tun theng kan donga kal ngil lo po hian khoveli midang angot tan chei pui thei to lo ani chu pakhat na ni pani na tuna iron zo na ma sa kha I sual ni in khiat lo na sual hi a har ka tia ge po be hi ngai ka tia in hun lai te chuan ti na enge kan in be na ber zu in te dam doi ti te sual an in ti em ya thalawan in ti de chuan heng ho rual han kem po hian dik ta ka sei chuan harau thilam po ya chak adik che an thil lung he ngai ko ma sual an ti thla ta ni ma sela har em me chu pathian awang ni lem lo an gym awang a drugs ti lo an exercise sa wanga zugle hom laga po film ho hi pathian awang ni shilo ni hring na fel la tak hian tharau thiang ni mina thiam lo juk chan ti na tu em he ni khia lo wang hian tharau thiang na thop po hi an na lo wani chu tak mai chu tu lai mi zorama thang thar te din mun hi ning ka khia an fai to ni thang thar hi in hun lai ang khan ni vak to lo an mel te thai em to mai ni he ho tak hi nu le pa te pon ino en chuanin heng ho hi an vai yom chuan ani in khom po ngai ti vak to lo achan chu sual in ti vak tat lo ani tile ka vai em pakha chu officer te thalai po la po khoi tu te hetiang te pathian ti har na chang lu tuk lo fel ta ka thang lian te hian ke mang po hi kan chi chu chu ni kan vai em chan chu mo vai jial po kala pak lo nia ema sela pathian ti har da kan chan lo chuan he mi hring fel na hian a dai re tak tak lo wa ke chia thun mol pho lo pona lang lo lam pang ruam a hian drop phiom tho ni chu pathian atanga ti dang lam na kan chan lo chen mi hring a tha tak thei chung lo wa chu wan chen retreat ang an ti le chu ani tak che varo pui ve en tu te po mi dang en lo hil tu mi no chan sak thei chuan hun hi to ya lung le lama kan sitaria kan ran ho kar khat chu om ta sia he tu ta poi kan hil kim lo kan ngawa alo en tu te po mun khil pui tu lo tang ve ula mi kan ti piang thar ve the khelo ne mai theya mi dam lo chuwa kut khatin kan kut kal tangin an dam lo mai the ela in lo huai then dian mi tam takin pian thanan chang theya siam tharana dam nan chang theya chu rong bol ma chu en tu te min tho sak tur kan ngen du chu ni ye taro sul wanga zeng zon tu wa ta kan tan ve thai ani ti ka hre ila I lalpan kai mani kut le ke te mang duwa elai camping a kan lut ve thai kher lo ani po in kan u naw har sam tok te elai mun rong hruai thleng turin pathian ming kan in so mani siam thar le na retreat camping chu kan nu na pathian impon na thar le ana tho na satak be sei tu piang ka tan agape camping center tur tlanga august ni som ni paruk atangin nei chan tur ani a hun atam tolo em awangin lalpa impon na be sei tu helai hom tel du ta chu tu na phone number kan ta lan a hian ronin ziak lu turin kan ngen du chewani kar khat zel ani nga ingrin jing kara kan chuk don ani camping kan o khia to thin ang kan kalpui tum ani lova retreat ang zonga kalpui tur ani a tu po ma hian siam thar kan ma mo a retreat kan ma mo thina lalpa be sei ron kal turin kan ngen du chewani ai zola kan ti khera chan po mizoram hun tina tangpon ai zol chu pan khom ol sam ber tura kan ngaya mizoram po na tangpon ron tel turin kan ngen du bok chewani mi veng thil ti te mi ko khan thil ti ate vatel in thakhun na chin hiom thina
ตุนจุมาเอรอชวนตู้มาอินทรุ่งโลวินกันตาเฟกันนี่ดีขี้รอนกัลตูรินกันส่งดูเจ้าว่ารุยเทชิลฮาร์สตโตกเตปออินทรุ่งสูลัลปาทิลดีเทนันโลเนสักเจ้าว่าอินเนโลค่ะอันเนสักนะอินสังเงยกระริงตะตารุยเทชิลฮาร์สตโตกแค่โลเตปอรีทรีตกันมาหมดทินกันดำชุ่มก็สักลุงขมาฟังเตกันนัทอฟังเตนกันรัวจ้าวกันทารานุนที่กินนับจ้าวทีนั่นนี่ทาราเสียมทารุนะกันจันเลนตูรินโคเวลทิลเตจุกาขัดช่วยกันกันสังงามากันด่าชัดงามีไงทีนะลัลปารอนอาวรูเฮลัลปาเครียดทีนะทาราจังตูริชวนปอยสาลีเทียนิโลวากันหุ่นกันเปกันงายาอามันเปลัลปากันเอาเองอาเครียดทาร์กันนุนอาลวงลูตาอาเสียมทารุนะอารมณ์เทงาถ้าเราทารินโคเวลกันมาชนงาเกกันเป็นเลเทนันลัลปาณทอไปเสตุเปียงเดรอนรีทรีตูรินกันส่งเจ้าว่าโฟนนัมเบอร์อะไรเงี้ยรอนนิเซลูตูรินกันเงินดูบุกเจ้านี่